Hello guys ka channel ah hian ka lo lawm leh vek a cheu tun hi hemi motor hi a hma spring a tliak tawh avang khanin a thei tawh lo a bakah a nung thei tawh lo hrim hrim a nih avang khanin J C B in an pawt a tikhanin hemi kawng hi zo cha chhuah leihlawn parva road ihh lui chhoh kawng chhohna a ni a a chhe khawp mai a hemi helai velah hianin kawng sumo service tan pawha kal tlang thei lo a ni a chumi vang chuanin eizawnna hmang thin tu te tana harsatna tam tak a awm a chumi vang chuanin hei J C B in an siam tha a tikhanin hemi motor a chhiat avang khanin he hnuk chho a pawh chho a highway kawngah dah chho a tum a ni a tikhanin hei eng motor mah hian tlang thei lo a 4x4 pawh tang ve zak mai a nia hemi kawngah hian a turu ve khawp mai a i lo en ve theuh ang kha kha eee a kang lawrh lawrh mai a. Hemi kawng hi parva road Tluangpuia te siamna kawng a ni a mahse hemi helai tak ah hi chuanin an siam lo a ahh dumzau umm dumzau atanga siam tan a dumzau atanga parva thleng an siam a. Umm tikhanin kan Mizoram kawng hi chu a chhe khawp mai a sumo service tan pawh ah harsatna tam tak an tawk a tikhanin ah kan sawrkar lam in dan tha deuh a min lo enkawl sak se. Tia buaipui theih se a tha viau ang helai kawngah hi chuanin ahh eng motor pawh hi a kal thei lo a tinge ka sawi tawh ang khanin 4x4 pawh a tang ve thei a nih avang khanin harsatna tam tak kan tawk a ni tih kha ka sawi lang duh a ni e.